Mi tam tak ten harsatna kan tawh thin pakhat chu, Kei chu rinna ka ding nghet thei lo lutuk a, ka rinna chak lo lutuk a, tih hi an thin ni. Ka chak bik viau lampang pawh insual lovin hemi chungchang tawite kan share lawk duh chu, rinna hi inrintawnna, inremsiamna tih te hrilhfiah thin a ni a, inremsiamna chuan mi intih tur kan nei ve ve a ni. Ram pahnih an awm a, ram pahnih chuan deal an siam a, pakhat chuan a hlen chhuak tha em em mai a, an deal ang tak chuan engkim a kalpui a ni. Ram pakhat zawk erawh chuan an deal ang chuan thil a kalpui vak lo a, a hlen chhuak ngai lo a ni. Chutiang a nih chuain a deal siampui ram laka ta chu a huaisen ngai lo vang a, inrintawn a nei ngai lo vang. Kan Pathian hi chu a rinawm reng a, a tih tur engkim a hlen chhuak vek a. Mihring zawk hian kan Pathian laka kan chanvo hi kan hlen chhuah ve lo chuan Rinna kawngah kan chhang lian thei lo ang. Kan Pathian aw kan hriat ngai lova, amah kan pawl ngai lo chuan kan tih tur ber pawh hre lo hian a lo awm vel mai mai thei a. Nimahse kan Pathian aw kan hriat a, kan chanvo kan hriat chuan hlen chhuah tur pawh kan chiang a, chumi kan hlen chhuah tur kan chian a, kan hlen chhuah phawt chuan mi hi rinna kawngah kan chhang lian ang. Inremsiamna hi kan din ngheh ve phawt chuan rinna kawngah kan chhang lian em em ang. Chuvang chuan thil pawimawh deuh chu fianrialah Lalpa a lo pawl a, fianrialah a aw a lo hrial a, a aw i hriat ang chuan lo chet chhuah pui la, lo hlen chhuah la, chu mi ah chuan rinna kawngah i chhang lian ang a, Lalpa lakah i huaisen ang a, i pangchang ngam bawk ang tih hi tawite kan hria lawk a ni chu. Lalpa hmasawm rawh se.